wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui Saltan na Atanga Zalenna voina kan thupui tur hi Saltan na Atanga Zalenna ti in kavua eng angin nge inun I man me ti zona mang hian bultran kadua eng ang nun nge inei pathianin nei tura adu ang chenun inei ni in sha em pathianin ti tura min du kan ti chuan nun nuam tak kan nei don ani pathian hian shom takanung tura min ko hi karing lova miswal shom takanung ai chuan Christian shom takanung hi achalo zok mase tunlai khovela hian Christian phun chiar le limlo tak tak an tam to ani hetiang mi kan tam na chan em chu tharau thiang lim kan zui du lo wang ani mi zong zong hian midang te lakalan moi kan du a pomni kan du a chuwang chuan pathianin ti tura min ti kan ti du lovin keima nin tha anga kan ngai kan du zong kan ti pha jok thin lalpa nangma zui che ka du tharau thiang lim shwaya om ka du tia rin na ne na ke ipe na ni chuan pathian chuan rei tak ilo tan to na muna tang che khan ashwai chuak don che ani in che thiamem mi zong zong pom zong ani kher don lova inuna thil tam tak thak dang lam idu kha mi zong zong in an pom pui ve kher don lo che amai ro chu thak dang lam in huam lo chuan engma adang lam thei don chuang lo inun kha thak dang lam I phal lo wani chuan in thak dang lam don chuang lo pon lam khovela chau hian chauna kan tong lova biak in chung ko shan chunga nge hian mi thatak ni tura chauna tam tak kan ma chon thin achang chuani kalpe vak lo na hmuna kartin tong tai rwal tura kal tura nor ini mai theya I om chak vak lo na committee a tepo om tura nor tu che anom mai thei tharau thiang him nei tu le zui tu tak tak ini chuan hei hi pathianin ti turin min du karing lo tia I tong chwa ve ngam angayang nun thar hlak kan nei theinan I suan anun aron lana dan le dun zom le thuthlung hnuaya angai to lo ti na ani thuthlung hluya dan le thuthlung chau nilovin tunlai khovela mi ten kanuna dan zom turmin pek te po kan zom kher angai lawani mi te hian kan laka tangin thil tam tak an be se thina amai ro chu pakhat ve mai kan ni awangin mi sang be se na kan ti hlo ting thei vek kher lawa heng zong zong ka ra hian keima nin ti kan du ve nge po ti theilovin kong kan bo pha ve theni pathian chuan enge ti tura min du enge ti kadu kanun hi kadu thu sam ang takin ka mangem mitam tak hian annun dan an hlut zia hi in rebe em an tuar sham shama vanram an thlen ma chuan an do ve sham shamani ni e vanram chu heng zong zong ai hian a le tin anuam don chiang sa a amai ro chu ajin kong po hi nuam ti taka kan zo apoi mo ka ti mi engza ti nge vanram jin kong hi nuam ti taka zo poi mo ti ve cheu mani ni na hlo to kong bo to engza nge om ve ang chu tiang zinga in lo tel ve ni chuan mani in fian rial hun mang tamla thinlung in hong sa in lalpa enge ti tura min du iti ni chuan ani chuan ti tura adu che ti thei nge turin apui don che ani tin nangma du zong le iti chak zong te kha hriat chwa tum le ang che eng tiang in nge inun I man thin nung tura ti ini angin inun I mangem nge ni a mi ten nung tura an du ang che in inung zok ini na dik tak kha midang te laka lo dang lam deu ta che ilan chwa tir ngam thawangem kan huan te a hian tomato le bin te ka ching ve a ara alo thei trep to tia ran nung dum lian chi hian an ron ei chevek maya thar tur eng ma kan nei lo kan thenom nu ne na chuan kan tomato ra te ran nungin ai chiat thu ka shila ani chuan ke ni chu thavek engtin ma om lo ti in min changa chu chuan karin na aron ti che de uhleka achan chu pathian mi kania khang tomato te tan khan ka tong trai thina pathian ne na chuan tinge ka tomato te ti chiata ka then om nu tomato ti chiata ve si lo ka ti a ani chuan tomato ching turin ka ko hlei nem che ti in min changa pathian chuan tomato ching tura min ko lawa wangin ka tomato min ven sakha ati tura ni lo reng ani ti chuan pathian min ko chan nia karin lama chuan ka kalta a atira chuan oi har ka ti ni achan chu pathian min ko hian thil mak le oi om lo tak tak anga kan ngai te ti tura min ti thin wang ani hei chu ka ti theilawang ti chang te po ka nei ve thina amai ro chu pathian chuan kan thinlunga ti tur ada hi kan ti thei nge ani ti a hriat wanga da ani
iti thei mia lo tur ada ni chuan ada tu kha pathian ani lo ti na ni mai thei pathian chuan ama kan rin thei nan te lalpa ilo lan lo chuan buaina lian taka ka tludon kan ti thei nan te ti tur min ro man sak thina ni amen pathian chuan ma nia in rin tok na nei mai lovin kan in rin tok na zong song ama angata ama chau ring turin min du ani i thian ti ayat le ma danglam bik ni i shem tuna i thian kom te khan ini na tak tak an pum thei lovani chuan pathian chuan pum thei tu tur che thian thar a pe don che ani amen midang te ti loma ni tura an du ang che ni tum ai chuan i du dan anga inun kha hun to ani midang te kan ti lom lawanga engma kan ti saktura ni lawa midang te ngai poimo lawa du du ti tur kan ni ti na ka soina lamani raw ka soi tak tak chu inun i man dan poimo zia kha ani mi engza tin nge in na tho lai me khaning ve che u ni tin kan mun ngai nat me lo na na thok tura kal reng hi a ha thakin ti ve em o poisa tho chua ka ngai lom in ti mai thai ni e adikalom ka she thiam lu tuk ama ero chu tho pe lo em na tho a poisa lo chua ai chuan poisa thok chuak tho si in i tho chak tak na i thok thei ve thawani tuna hian in thak dang lam ngai tam takin i omani thak dang lam ngai her dang lam ngai in ne ani thil dang lam de hlekti itum lawani chuan engma dang lam om theidon chuang lawani ti dik lo i nei lawani chuan adik na isha theidon lo hlo cham hlo na te hian min ti piang suala kan tumram min thlentir theilo pha thin hei hi apoi tak zet krista a ini na dik tak ishiata pathian mangai zia che in hria chian chuan chu chuan hwai sin na ape che anga i theina sang ber mang thei turin apui don che ani pathian in ti tura ati che ti nge anga in hriata alo hlo chamle si ni pon pathian o ani emokatia ma si a hlo chamle ta sia nima sera thil dang ka ti chin le don thau tila kong thar dang zong le ang che inuna hlo chamna i ton nun bera khan tang reng su mi in antina che ani pon khami muna khan tang reng lola i chunga an thil ti awanga kumnga hnuwa po ila horeng ani chuan nun nom na in alo muak che ti po isha theidon lawani tharau thiang hlim in roi tira izuya ni chuan i thil ti kha adik changa omanga diklo tup chang po omang ama ero chu chu tiang huna po chuan thamuang takin iom thei thung don ani kan ti swal to te atanga kanin zir hian pathian o kan hria ti na ani keipon mana khan ahun ma in tv lama rongbol na nei katuma a hlotling theilo kan thilunga thil omte chu adika ama ero chu ahun dik tak a thlen ma a man chua kan tum chuan a hlotlin na kan mu theidon lawani amen nuam ti takanun mana nun top dona po pathian du ang takin kanunga kalunga oye ti thei turle mi te pon ithil ti te an pompui chi a en ton tlak chi anga an ngai thei iduem then khat chuan thutlu na tha siam in ngai to ani tin mani in rin tok na poimo zia hi soitel le ka du boka a chan chu in rin tok na kan nei lawani chuan kan nuna phurna om theidon lo in rin tok na ti chetu le dang tu ber chu hlo na hi ani le khabu ka zia pakhat living courageously tia hian lo na hne na hian le kha thon ka zia ka chu chu in hne na chiar chwa ve ka du a lo na du tak tia ka tel kher na chan po rei tak nang ne na in lai chi na kan nei to wang ani chumi ti lawa chuan katan hian du om na inei lawa dik tak chuan atira tanga atop thlengin nang chuan she om bak min thlen lo dot min shila ka ti chak zong te po ti theilovin min siama ko pui thatak ini lawa chu wang chuan nang ne na in zom na nei hi ka du to lo tu na tang chuan hlo na ka nei to don lo ti hria tir che ka du wangin hele khathon hi ka zia ka ni i omani ti shema ila i ma a ka bok khup to don lo thian ka neya a ming chu i suwa ani chuan min kalsana min phatsan don lo thule engtik lai pu aka kianga a om don thu min tiamani thian thil ti theina nga takani a nangpon thil ti theina chu inei ve thowa ama ero chu ani thil ti theina chu anasa zo kani idu chuan min ron be thei ma se i suwa chu keima anung to a keima anung thil ti theina chu i thil ti theina nei ain anasa zo ka aro pui jok bok min ron to lo turin ka ti theilo che ti ka hria a nima sela tuna tang chuan hriat i hlo to don lo ti ero ka shil du che ani ka thian thar i suanen in kom na hun kan nei zia to a in zom na thatak kan nei to boka chu wang chuan itan hun ka nei to lo i suwa bula hian hun ka man tam po le hwai sin na ka nei tam tol tolani
nundan tu thale nuam tak hlona tel lawa nundan min zir tirani nangma awanga ton hria tam tak ka nei to awang le ithu soi ngai thak khian beidon na min siam sak thin ti ka hria chian to awangin atam thei ang ber nena ruk mangle dot soi mangini zia hi ka soi zel donani nangma awanga kum tam tak ka hlo to te chu pek let le ka nianga ra that tak ka chwa ve thei to ang hlona du tak I suat ne na min nor thena wangin kalome she omna tam tak min pe ka wangin nangma atanga zalen thei dan tur kong ka zonga I suat chuan ka omna hmuna min ron zong mulhlawa min chwa zalen ta ani hele khathon I hmuwa po hian min ron tlo ila tum thodon ti ka hria a chu wang chuan min ron to le ani chuan pathian rin na le engma hlo to lo na in alo muak don che ti ka shilok du che ani pathian in thil ti tura a hriu che ani chuan lau chung po in itimai turani lau na hi tharau sualani hei hian nung tolna beidong turin min siam thin mi pui tam tak ma aka thu soi masak ber tum kha kala shereng Jacksonville Florida a hian conference omdona chuta an speaker roi tur chuan chan hun trep to a aron thul thut maya ti chuan tu emo mel shat 10 min lo mel shat ve awangin min som ta a an than masak ber ka ni lo ti na ni chu chumi conference a chuan speaker tur tak tak po ka ni lawa workshop an nei na muna speaker tur ka ni a hon zana chuan mi zakwa vel an local khoma katan chuan mi nuai zakwa ang vel ani a chan chu khatiang za ta tamma khan kalading ngai lawa atlar malama thu te chu in mer sha tirna an nei dia diata reverend te chumi khamia doctor chumi khamia bishop chumi khamia professor chumi khamia le Joyce anon tia ka te chem chemin ka in hria a diabola chuan te chem turte hlutna nei lo ang tele man tlak lo angalan tir min tum thina ni ama ero chu ani chu dot soi mangani I chwa cha lo chuan ati boy reng don che ani ka ti tur ka ti anga hlaule khur chunga ti ngai po ni se ka ti ang tu na tang chuan pathian in ti tura min ti chu ka ti zel to ang ti ang che amen ti chuan conference a chuan workshop sang speaker tur te chumin ko chhuaka kan workshop a chuan eng ang nge ka soidon ti te min zota ke chuan galatia bung thum chang thum na ka thanga thil ti awang ni lawa khongai na wanga chandam kan ni thulampang soi ka tuma stage a chuan ka chawa workshop a ka soi tur ka thupui thante soi kan tum chuan ka tong chuak thei ta reng lo maya ka jam ma ka khur na saboka zun chuak angin ke in ngai tat boka ka khan na saboka karel ro chi ai vek bokani diabola chuan ka beng bula heta om ve tur hi inilo I huang chini pel tat mai helai mun atang hian chuak la Fenton Masuria I om na ngaya khan wale le la idam chungin ta chuan om to la ngoi mak bokang chemin ti a ti chuan du than tur ka nei ta a nangni pon ni tin innuna du than tur in neya thil lok thak tak kan ti don ani chuan aman pek angai ve a nima sela atopa loman don tur a om zelani rislak ngai na huna chuan loman don tur po om zel ti chuan du ka thanangaya stage atang chuan ka chukanga ka ho mayang nge abula tangin ka ti thale jok don tia chuan du ka thanangai ta ti thatle jok chu ka thanga ka huai sen na zong chu ka som khoma ka soidu ang te chu ka soi chuak thei ta atu ka workshop nei na chuan mi tam tak an lo kala keseta thil record kan pho chwa ve te chu an lei zo vek maya thil ro pui taka thlengani thu fing te bung thum chang som thum pangana mi fing chuan ro puina an ro chunganga mi ate kai san na ero chu mual phona ani ang bible in mi ate ati chu mani shiana in ngat mi ati na ni tlang pui mani shiana in ha chuan ilaka bok ibeidong le donani amen mi te pon an tilung oi lawang che ke pon ka mishing pui te chu ka mangaya in le china nei pui po nuam ka ti a thian nei po nuam ka ti a ama ero chu eng anga thian tha po ni se eng tiknia emo chuan omlo hun an nei dona she thiam tura idu huna po she thiam na an nei lawang ti hi ma na ka she chuak to an swal wang ani bik lawa mishing ve tho an ni wang zo ka ni pola pon ti sa chunga rin na khat lo tura min ti kha ka shirenga rin na kan ti chu chong ni na enge om don ti hriat ma a chong khat na a om ngam na hi ani hemia om tur hian huai sen na nei angai enge a chan ke ni chuan arwak man na chu apum puya hriat masak phot kan du thin ani lom ni thil theng tur engkim hriat masak phot kan du thin
Israel fa te po kha Jordan luya an ke an pen lu ma kha chuan tui kha a in then theilawani nang ni po in pen lu ma sak phot angai hun awm don achang chuan iti diklo phot lo chuan adik na imu theilo hun te po awm don iti diklo wang khan khowela top don ti na ni hleinem thil kan ti apiangin lalpa ka mulawang chiti ka hlau kan ti a kan doi pha vek zel keipon mana motor ka khallain pathian chuan ti turmin ron pe thuta lalpa ka ti man donim ni ka mu man lawang chiti ka hlau ka ti a ani chuan min mu man lawani pon ka ron zong mule mai don chelom ti in min changa ka tha amon pha hle hei hi kan hriat thiam anga ya lom thil kan ti sual palani pon khovel hi atop ngal don lo ti hi chu wang chuan thil kan lo ti sual pal ani pon ril ru shom taka om reng lo tur Krista a ini na hriat chian chuan i thil ti te khan ni na apelawang che i thil ti te ai khan pathian chuan nangma kha angai poi mo jok che ti na ani lem chan thiam John Crawford hi i she ve manem mana chanchin buwa akom na ka hmu'a tlema atar deuh to hnu le lem chan aban san to hnuami ani a zona zot tu chuan John Crawford kha ini chinem kha ti ina zota keipo nakina mi ten Joyce Mayer kha ini chinem kha ti zona hi min zot ve ang ti ka hlau min zot ani vai chuan kalo sermon khum shapang ka ti chin kala ni reng bok kani na he ka thil ti wanga nei ka ni lo tia ka chan tel bok ka ring min phor tu la ka tanga Zalenna hi atira chuan hlau kan ti mai the ama ero chu pathian chunga rin na ingat latani chuan ne na chang tu ini anga inuna danglam na po athleng nge yang pathian chuan amangai em che a engtik lai pon bulchan thale turin apui thei chi ani